Speaker Kalobe Ivoinia hian minister zom tak te pani demand soi ho na ni le do na lomom khop mai pasain demand number somni le pani 22 sports and youth services hian hemi hian soi ka duwa tun kan sarkar hian kan thalai te 2036 Olympic target in Olympic potential phase wise in talent identification nei ani ti hi ti kha governor speech ate po khan kan lo ngai thlatwa kan lo mutwa khang te kha talent kha engzat nge unidentify to ti te kha shara chak om khop mai chuanin sports a hian sports ka ti hian career ro lang ma saber chu kabial hi ka soi lo thei lowa ama pan kalo soi to thina khel mol hi kan mamo tak sitani ti kha maro sports kan kaldon reng in infrastructure football a hian kan kal lo chuan engtin nge sports a hian kan kal theyang ti kha karil ro hian oma chuta chuan infrastructure football emo volleyball emo mun then khata chuan mutura tam to khop mai aizo la ringot pohan nge ni artificial turf pha tam lutuk kan mu kan mitin kan mu ngai maro cho he thingtlang tilema nge ni headquarter RD block headquarter ati chuan pakhatal hi chu nei kan phulom ni o ti karil ro chu kan sport minister fel tak hian nikum tepo kumasa tepo hian min chang to a sports khelmol ka dila piang hian football khelmol ka dila piang hian kan ngai to don nia ti min chang theda ma je tu thleng hian la ngai to lo mani enge mani chu nge question answer min chana po hian zirjan me kala ni ti hian mila changa chu engthleng ya zirdon ki kumthum na ni to do na chu wazir chiang reive o ti hak ka shedwa chu wan chuan football ground hi chu football ground ni mo volleyball ground pakhatal hi chu min han siam sakse tin ka do mar chu keima ni bia la hi chuan talent tak de te pon om mai the mar chu kha khelmol kan nei lo wangin an ron lang lo mai thei pon yanga chuan assurance ke ma han ka peduni khelmol kan nei hi chuan an ron lange nge yak hi ka soi chiang du ni khelmol li kan mamo tak zate ni ti ha kan soi lang do ni chuan football a big takin football tina ni chu football ani ro pon at least volleyball ma se du thu sama chuan football hi kan mamo tak zate ni ti kha chuanin governor speech a thok han kan mua sports incentive cash award 2005 le 2006 a hian lang tlat lowa 2004 to 5 a hian sports discipline sompanga huam infiammi kha tu zanhi le somparia te hian anlo petwa chan official a khan somli pakhat ne na khan alo petwa chan 2025 le 26 inga tingen pek lo o ti kha karil ro hian ron langa ama lo pek to tu na hian ngi tingen pek lo thia karil ro langa ni chu hey target Olympic 2036 target ani kha joanen engemo competition an mani zinga thalai te zinga han khami elna emo incentive awards kha joan claimant competitive kha sang de hle kamani chu ka ti chuwa chuan khang te kha bo zui ni se tha khopang competition ani theinan chuanin lawa thoyan sports a thoyan water sports lampang hi ka soi le do kan bial phei hi chu tui hi nge ni water sports ni na tur dik tak nin ka sia khang te khamin han bo zui sak theng em o ti tha karon ril ru dewa a thei chuan a lom om ngotang chuanin badminton po hi ka soya badminton ha chu ka soi lang lawa badminton kha chu indoor chete hi kan nei ve mara chu thuam that chu angai ve thowa
badminton khelnan hian hei zan lama te hian chunhua chuan school te engemaw official works te hei school a te an hma wangin an khel theilewa zan lama khel tur hian current kan nei thangai si lo generator te kai ma fa na tang te khan kalo lei sak to ke ge ni chuang chuan minister hian theng te bilo chin sia sakse nakina engemaw malak na om takin kan mu takin kan be sei rudewani chu chuan demand number 28 less day hi zep thulawa chuan heavy lawa keima hi kashwak lo ni chu maro chu hei sarkar te alo nia MLA te kalo nia MLA ka ni hnuwa tang hian less day department hi lo poimo zia sarkar ma sa ten puchante tikhan labor welfare worker welfare board a tikhan man lo lak to thin te chuan khang tikha tu na hian tun kan minister zom takina achun zom mo khami work alo ti to te hi atha khop mai chuanin kha mania po khan kan bialami pakhat thu TBC biala accident in alo oma less day noya khan lo in register wang khan tlep zang na dom na lo mu ti kha alo ka dia khami khang te kha amara chu kan biala hian kan bial chau ni lovin mundanga less day lampang hi shwak hian lo lova awareness campaign department lamatang hin nei thei silang chuan a thakopang ti kha ka soido chuan khami less day hian in register turin a hun bi te hi omem ti kha keini opposition MLA hian engwak ma hi kan shelawa atira tangin department malakna te hi MLA tina hian kan semang in ti thina ma se an semle ta silawa pu speaker ka soiswal anti thi kha inti ka tin 11 anti kha kalo correct kange chu department lamatang hian eng ma hi inge malak na ti te boi kan shevelawa kan sha chu hei governor speech ate budget speech ate republic day speech ate hian sarkar malak te kan sheve thei chuani chu ke mani po head MLA opposition po ni la enge malak na ti te eng ma hi kan sha kan shevelo chu sha thi acha kom khop mai department lama tangin min han pe thei chuan lo mom khota khopang chuan nge ni tourism apo hian demand number 43 hey mami lokami te pon an soi to pirin pui tourism department a chanlai khan adopted village tourism adopted village a kha bin thantira engemo thil village kan adopt na angin engemo kan dongdon mo ti lagna engma hi a re wangwanga tuna hian tun minister pute te hian enge malak min nei puyang te po kha shada cha kom khop mai chuan tu kin jinga khan pu speaker nangma kal nangman ilo inge ni puana khan inge ni homestay kha nuai nga theu khan kan pedon cheu min ta eng angin nge min pek don mi pui chuan kan bial mi te chuan MLA in minister it MLA te hne na hian nuai nga theu pedon ti ten engma kha nge ni achiangin asoi lang silo kha to pa hian wan ai phuna hian min soi sakse ka du khop mai chuanin tourism khatin ta sila chuan soi po hian am lawang chuan demand number 33 hian land resources soil and water conservation hian soi ka du chu kama mi te pon an lo soi to soil la hian mun phia chungchang hi ka soi lo thailo atira po ka soi kha mun phia wangin ka tling to ka ti kha chuan mun phia hi tun sarkar hian na in lo wangin kunna thok tu te hi an hlok hle ti kha le pika po hian in lo la ka du khop mai chuan revenue hi alu tamzokin ka sha permit in pek na khan nge ni department hand revenue kha lu choka ma se kunna thok tu te an hlok ani ti kha ka soi du ni chuan an hlok na chan kha arwa khan keji khata hian a tlember aza chuan za som ni thleng khan an lo shal to chuan a shin kha somthum panga te somle tan lo shal ani chu an hlok ti na karon soi lang du lokani chu chuan
fisheries a hian kan soi le luk do demand number 35 a hian nikum lama khan fisheries chi kha kan dong ve a kan biala khan ma se andong kim lawan hi thenin chuan department lam hian an don turzat a beneficiaries te kha engzat nge dong theyang te khan chin chia a va sem kha ni sela ka du khop ma chan chu a thenin andong lawin ti khan empty handed khan an ho tamaya boat te khan hire motor te khan ron hire a to pa chat eng ma dong lawin ti khan an ho tamaya kha department lam hian kha milo ngai to ase ti ka du bokani chuan beneficiaries sangha hi chuan nikum lama hi chuan kabia lama te po enge moza chuan andong vea chu lom thu chu ka soi lo thei lo mar chu sangha chi an semna khan andong kim lo te kha kan soi lang du lokani chu chuan sericulture nge ri demand number 41 a hian soi le ka du lok chu sericulture hi tun ma MLA khoti sorry congress sarkar lai khan an lo sema ma se akung nge ni sericulture manata na nge ni mulberry trees cha hian lo sema ma se a khoina tur ti ve kha engma kan lang holo chong chat kan aware lo ni chu hemi chungchang a hian ni danga sericulture department a hian nge ni kan nge ni economic kan growth theinan hemi department a hian khuta awareness te lo nei pui ani chuan na lo ma mo tang chu ka soi du to ni se le ka lo me